kumsang khazakwa sompali zuni somni paret khan Austria lal fapa le thente chu Serbia ram khopui Sarajevo anjina an chuanna tan chuan motor sen an lo pe a lal fapa le anupui te chu khochung fangin motor sena chuan an chuanga Serbia ram police te chuan ngun takin an venga ma se kotler pakhatan kallai chuan pistol keng tlangwal pakhatin ro ti dinga lal fapa le anupui chu aka phlum tamaya Austria sokar chuan Serbia sokar chona an ngaya luman dollar noi zan hi lai mayam phuta ma se Serbia sokar chuan apek du lo wangin indo am puitlin ta ani der mai indo pui pakhatna alo in tran chuana lo ni tareng maya Serbia lama chuan Russia te Britain te France te antonga tin Austria lama chuan Germany te Turkey te le Bulgaria sokar te antong boka ti chuan an indo ta bur maya Pau khatvel nuwa chuan Sarajevo khopui chu Austria sipaiten an la thei tamaya an lal fapa chuan na motor sen kha an general porsio chuan amang veta ma se a motor sen man nu rei do te a chuan a sipaite chu mel malamin an chu chaw ta der maya tin general porsio po chu an sokar chuan a ko honga a commander ni na chu an paisaka Vienna khuwa ga thei takin a thi zui ve ta mai ni chu motor sen chu captain pakhatin amang ve ta ni kwa nei hnu chuan kongsia thing asua a thi pui vele tamaya chutia alo accident chia ta wang chuan siam that lovin an da ta nga ti chuan indo te chu alo ga kumli lai lo nei hnu chuan an siam thalaya an ram governor chuan motor sen chu amang vele ta thunga aman hnu thale chung in voili lai mai accident atoka atopna phei chuan aban dinglam chu tan ngai khopin achia antana governor chu ban bolin a umta ni chuan governor chuan chu motor sen chu a Chanchin a chui leta motor frang le hlom tak mai engemaw thunun tu riau omni na ngaya a ho te chu chu chhevek turin thu pe ya ma se doctor pakhat chuan chu tianga thunun tu big riau omni an sei chu awai lo zong tak mai hi lo nia ama na chei thale ta ma se he motor sen hi mitam takten an lo van doi pui to wangin tu manan khal sangam to lova chu wang chuan ama doctor chuan a khal le ta thunga tu ma khalngam to lo ani wangin a in ti theina hlimpui hle a ma se ni khat chu a khal chak deuh em niang kongsira azang thalina lo let der maya mi ten a motor chu an han tung thowa a khal tu pa doctor chu a lo del hlum der maya doctor nu pui chuan a kol du talawa mantlom te in lunghu zur tu hnena chuan a le tir ta thunga ma se gai lo te hnuwa chuan lunghu zur tu mi ho sapa chu a ma le main that le ta chumi tong phe chuan mitam takin a motor sen chu an pu ta zel maya lunghu zuak tu nu pui chuan doctor pakhata le tir vele ta ndam lo an he nine entir du po chu anom le talawa amang ang chuan motor an tlan siak na tel train Swiss driver hne na a khol vele ta kong le lama chuan du tu le tu mu thei riau maya ni kha chu in tlan siak na che suala a driver chuan thi pui vele ta ni chu mi nu chuan Sarajevo khomi ho sa pakhati na lei vele ta kum khat nu chuan van doina to kin ring to bik lova agil muang le man to ma se ni khachu a khol chu a thi chut maya akal theita lo sokor to lai le local chu ain hu tira akal zel lai chuan a khol chu lo nung le thut maya sokor to lai le chu a su thuta a khal tu pa po chu a su hlum tel le ta ni tin chu min hu chuan stock ki par pakhatin a lei ve le ta a chelai te siam tha arong po apola hnoi thara chutia a siam dang lam hu chuan azuara ma se tu manan le sak tu talawa ni khat chu in nei na kal turin a thian te perok lai mai chu aphura amana khalta kongsi ran tlan lema ama le thian te pathum chu an thile ta vek mea indo pui pakhat na kha he motor sen tang hian en tona mi makta duai som ni la en thi ni kha he motor sen a po hian mi som ni lai mai chu an thi to bokani a Chanchin hi amak dang lam hle mai anei to piang an thi zera wangin soka na siam tha Vienna khuwa thil hlui da khom na chu nan da ta daya indo pui panhina sanghajakwa somthum pakwa tonga sanghajakwa somli panga chunga alo omkhan tangwal hovin Vienna khopui chuan bomwak maya an motor sen da that po chu alo chelen veta ni he motor sen chungchanga ingai dan comment lamai ro sei ve don nia